Awle viewer leh subscriber zawng zawng te in vaiin chibai i aw vawiin ah chuan hei ahh chuanpui chuanpuia buaina khanin naupang te naupang te mawlh hi a lainat awm khawp mai a rawn ti hei ah enge harsatna an tawh dan hi ah tian kan en ang a enge kan han bel chiang a ka rawn tawng vak lo mai a tunlai chu hei ka hre tlang lutuk a ka tawng chuan a rawn dawk ang tih ka hlauh avangin ah chuan min lo hrethiam dawn a ni aw kan en tawp ang a ih comment te ka rawn theh lut a enge enge dan te pawh hei pek ka la chiang chung miah lo a tuna mi hi news thar atang khan in an ni te pawh hi khawngaih takin ah la sub lo te tan new thu thar tih kha in lo ah sub deuh theuh dawn a ni aw tunah ngaithla nghal ang. A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chibai kan buk leh vek a chu. Tun tumah chuan Chawnpui venga inhmun lo ram buai chungchangah khan update kan rawn siam ve leh dawn a. He thil chungchangah hian Chawnpui venga an hnawhchhuah tak te, an nunphung khawsakna pawh a buai hle a. Naupangte leh zirlaite an zirna thleng pawhin a khaih lak a ni. Chungte chu kan han hriatin an leinat awm hle kan ti a. Tunah hian a theih ang angin Update siam turin in atanga an hnawhchhuah tak Pu Lalremliana hnen atangin an thil tawn te leh tuna an khawsak dan report te i lo ngaithlang. Kan rawra buk kawng thlangah te a then an riak a, a then te hi chu varanda ah te pawh an riak tawp mai chu nia, naupang sen tak tak deuh ho hi chu pawn a han riah tir ngaihna awm hek lo le, thenawm te inah te riak An riahpui lawp lawp a ni mai a, a puitling hi chu pawnah chu kan riak deuh zel mai, kan leng chuang lo a, tam han inhnawh len theih theih hi ni si lo a. Umm. Hetah khan maw? Aw. Naupang kha. Bakah naupang ho hi maw? Umm. Lehkha zir lai te pawh hian chawl reng chu ni mai a, min kalh sak miau bawk si a, han luh khan dan kalh kan ni mai dawn bawk sia. Aw, ni e tiraw. Chuan hmahni ah khan maw? Aw. Court order ang khan police khan rawn kal tiraw? Nia. Khatah khan lehkha khatiang court order lehkha kha an rawn keng em? Aw, an rawn keng, a hmain min rawn pe a maw? Aw. Chu. Umm. A keini chuanin kan awm dan dik tak leh kan dil dan dik tak bak hi chu kan neih chin bak han sawi ngaihna kan hre chuang lo. Umm. Dawt sawi theih ni chuang hek lo. Thu dik kan puang ve mai zel kha nia. Aw. Mahse mahnia maw? Aw. Local Council Vice Chairman ka kawmah khan nangma thusawi te kha dik lo ang te khan a rawn sawi hlawm sia kha kha. A ni maw? A ni khawp mai a kha kha keimahni. Pu Dova an tih khan maw? Kan sawi ang a maw? Keini hi chuanin Local Council te kan khawtlang hruaitute hi kan khaw hauh lo mai a. Tin kan va huat phak pawh an ni lo va. Amaherawh chu min khingtu pawh an ni lo va. Min khingtu hi chu Caesar Zoliana a ni a. Kha kha tak kha maw? Aw. Pu Dinliana hming te kha Dina an tih mi kha Aw aw. Kha pa hming te kha a lang bawk sia Pu Zarzo Doctor Zarzo-a khan court ah khan a khing leh daih bawk si cheu a kha kha. Kha kha kei pawh kha tak kha nia. Sanghnih pakua kan awm a sanghnih 14 kan dil kan dil a revenue lamin PWD ram an tia PWD a min thawn lut a. PWD lamin a joint inspection an neih hnua revenue a luh dan te kha chu ka sawi vek tawh tho a maw? A awmzia chu kawng chhak kan awm khanin 2013 kawng chhak hi din lian hi kan la dil ngai miah lo a kan awm hlim te chuan maw? Kawng thlang khu chu a hmain kan lo dil tawh a, kan awm hma. Mahse mi in ka ram an tih vek si avangin awm ngaihna a awm lo va. A lo a ka ram tih an tam mai a, pi la mi te engte chuan pui mi te engte pawn an rawn ti a hetah. Ex minister hlui hei Pu Thangtea maw? Hian dep ngei pawh hian ka ram rawn ti kha an ni a. E awmna tur a awm lo a nih hi. E awmna tur a awm lo a nih hi. Awm ngamna chi a ni lo, ka ram an ti vek mai. Eng pawh ni se khawtlang hruaitu VC te rawn hmasa phawt teh ang. VC te hriatpuina lo chuan awm chi a lo ni lo a nih hi. Kan tia Pu Zira VC lai khan kan han dil a ni. Chu chu Pu Zira VC chu pa fel tak mai lo ni ve a. Tuni pawn kan vawi khat hriatna la ni ve tho a chu chu kan han luh rawih te chu. Zanah hian tah chuanin a pianga khua leh ka khua leh tui te khawsakna hre lo a in in luah insan a ngaih si chuan khulai kawng chhak in rawra chhutna chhak ko chhak zawl vel khuh ram ruak niin kan hria a. Lo awm ve rawi mai teh u, lo inbeng bel ve tawp mai teh u tunan haw bik nang chu maw? An ti a. Kan awm ve rawi mai ta tang khan sap buah chuan. Chuan 2013 niin ka hria. Thenawm te hi an in kha silpawlin mai mai zara hei dap bang pik tuai mai mai sak a nih ve vang kha a rawp ta sia. An siam that a ngai ve ta a. Chutah chuanin Dinliana hi lo kal thla a ni lo han hrilh te pawh an awm a ni ve mahna. Ka hnu lampangah hian khan a lo kal thla a, in thenawmpa chu in te sa tha a ni maw hi chu a rawn ti zuk a. A engmah pawh chu an sawi lem hlei lo va. Tah chuanin a haw chho kha Tanpui Local Council Pu Biakthanga hun lai a nia. A do hranga kha members an nih lai niin ka hria. Local Council rawn pian tirh vel lai kha nia maw? An ni an ni pahnih nen chuan Dinliana chuan rawn chhuk thla ta a ni. 2013 a nih chu. December thla. Lo chhinchhiah la 2009 ah kan awm tawh a maw? 2009. A nih chuan maw kha khalai tak kha maw? Ka rawn sawi dawn a khalai tak kha. Aw lo sawi phat la. Aw chutah chuan lo chhuak rawh u lo phiat darh vek rawh u te kha a rawn ti vel a ni. Tah chuan aw hei hi ka ram a rawn ti ni Dinliana chuan. Tah chuanin chu Pu Biakthanga Local Council leh Pa Dohranga pawh khin rawn kal a nih chu. Pu Zira kha kan han phone ta a, min rawn dil loh chuan kan rawn hriat darh vek dawn a ti ta a, hawn dawn phei chuan. Chuan Pu Zira kha kan han phone ta a ni, VC hriatpuina thlap a awm kan nih miau avangin khalai inkar khan lo hriat sual thin nge mawni ka ti a. Pu Zira kan han phone khanin e Calcutta nge a tih Delhi zawk ka awm daih a dam lohna vangin hei phaiah eng pawh ni se thuhnuai lo rawlh zel rawh u, thuhnuai rawlh hi a tha ania, in awmna kha in la dil bik si lova khawtlang hruaitute an ni ve tawh si a, an tihbuai chu chuan in chhuah te ngai anga buai thlak a. Te pawh lo han dil ve mau la, a sual chuang hleinem ka ram an tih chuan a ti mai ni. Kha tih lai kha chuan chu chu kan han dil ta a, 2014 January thla zing karah zing kar tila dar riat vel bawr an tawng a kan thlen chhoh kha chuan kan han dil a, kum thar te in hmang nuam maw te kha chu a lo ti ve mai a. Tah chuan hei kan rawn dil dawn che sin, min rawn dil rawh i tih angin kan ti a, ziakin a ti kher nghe nghe a ni. Tah chuanin kan han kan rawn dil dawn che sin kan tia kan han sawi khan awm tir theihna chu ka nei lo. Keini ngei pawh hi kan ta la ni bik lo. Inveng YMA te lo zawt mai ro, mi ti ta daih mai a. Chu chu engtik kumah? 2014 January. Thalai tak kha maw? Hetah Pu Zara kha thil kha va kha ka va zawt a maw? Sangkhat zakua sawmriat bawr vel tang khan a ram kha an lo nei tawh a ni awm e, LSC LSC ti nge pass kha maw? Aw. A rawn sawi tlat ka bulah khan. E. A chu chu a nei tawh pawh chu lo ni se chu. Mah chuan maw? Aw. Pu Dinliana an tih nge kha kha pa kha a unaupa a lo Nge ni. a unaupa a lo ni awm a, keini zawk kan hre Sanghnih saw Pu Zara phei chu a hmel kan hmuh tak chu 2016 khanin helaiah hian in leh lo revenue a kan dil hnu vek kan awm kan invuak ngheh tawh hnuin helai hi ka ram a rawn ti a, kan dai hulah khuanin Pavan te kan thenawmpa nena kan inkarah a rawn ding a ni. Keini chuan kan neih dan te kan sawi a, kan lo hrilh ve mai a. Dawt kan sawi ve law. Thu dik tak a nia ka sawi chu. A hma chuan Pu Zara hi chu a hmel kan la hmu ve lo hrim hrim. Chu chu a hmel pawh kan hriat tanna a ni. Chuan Pu Zara a sawi dan kha a sawi ta mai la maw? A dik zawk leh zawk lo chu ka va hre chhuak lo va, tun hma a pa hun lai tang maw pupa chhungah a tir in ka hria khami lai hun tang khan kha kha ram khan lo nei tawh tih deuh kha rawn sawi khan ka hria maw? Compensate an lak vek tawh na anianga ve a rinawm a. Kawngpuiin a tan tlang miau a. Revenue pawh hian PWD rama min dah chhan a nih ka ring tho a kei pawn. Kha tak kha lawm, PWD ram an ti bawk sia. Chuan mimal ram an rawn ti leh bawk sia Pu Deuhva ka kawmah khan maw? Kha lai tak kha ni thil chu chutih rualin tun hmaa LSC Pass lo nei hmasa ber duh kha maw? Khami kha a pawimawh dawn a. Pu Zara kawm ka tum lah khan a ni lah khan a interview em em pawh a ngai lo ve a rawn ti leh thin sia maw? Aw. Chu keini chuan kan awm dan dik tak te kan sawi a. A nau pawh chu a nihna dik tak ka sawi a ni mai a, amah ngei a lo kal a, helaiah a rawn tawng ngei a ni miau a, min rawn dil rawh u tih chungchang maw? Ama tawng ngei a, inah hei keini inli hi han leng ngei kan nia hrelo kan awm hleinem. Chuvang zawk a keini pawhin e a ti chu a ta a ni bik lo a, a hmun thu a rethei te te lo awm zawk te chhuak tura min rawn nawr lek a lo nih chu a. Keini pawh dil ve ila a ram mi dik tak kan nia kan dil kan thian lohna a awm bik hleinem kan tia kan han dil a ni ve mai a. A sualna a awmin kan hre chuang lo a. A revenue pawhin Pu Zara ram a nih te chuanin Minister comment na ah pawh khan ngun tak leh uluk taka chhui chiang a bih chiang hmasa a a ti tlap alawm. Free land ngei a nih chuan a tia lo siam sak tur an ti ni mai a. Chutah chuan tihsual kan neih kan hre lo. A revenue director te joint director te ngei khan in awmna ko chin hnuai lam khu chu PWD ram PWD ta liau liau a ni an ti ve tlat si ni. A nih chuan tun hmain court ah khan in lo inkhing hlawm tawh tina. Chu 2016 hnu lam deuh kha chu ni deuh zel lawm a ni aw. A hmel kan hmuh hnu maw? Aw. A ni ang a, ka lo chik ve thip thep lem lo va. Court ah khan chuan in kal ngei hlawm a. Aw, i revenue ah pawh hian Pi Dingpuii a kan file a tan hnu khanin kan rin loh dan deuh hlir hian lehkha a lo kal a, so court notice ang type deuh maw? Insawifiahna tur ang chi deuh hianin lehkha a lo kal thin a, kan han chhang fel zel. Kan kal thlap zel. Revenue in min rawn koh reng reng hi chhan loh kan nei lo. Mahse, keima englo danah chuan maw? Court ah khan in inlan a, court khan tikhan chhuah engtin nge tia ang khami in atanga chhuak tur khan order kha a rawn siam tak si ah khan chuan. Revenue lama kan chhan hnu kha chuan revenue lamah hi chuan a lo kal lo va, court lamah district court lamah zual ko leh chu niang chu. District court ah khan vawi khat min ko a keini hi kan paliin kan han inlan a maw? Chutah chuanin kan document neih dan te chu kan han sawi ve, kan han pharh ve mai a. LSC nei chu kan ni lem lo na mahse department zawkin a min dah dan kim thlen a ni. Chutah chuanin a department revenue lam court lam pawh khanin ukil rawn nei rawh u an ti a maw? Ukil kha han neih mai tur keini ho khan hmelhriat kan nei lo khawp mai a. Kan inzawng ve nasa mai a. Engemaw chen kha chu hmelhriat nei vak lo chu. Thla khat vel kha chu nei lo hian kan awm nge mawni ka ti. Khatah khan court ah khan min rawn ko leh a kan han kal ve mai a kal hi chu zel a. Min koh hi chuanin ukil chu a hnuah chuan kan nei ta a. Kan han nei ve ta ukil kha mahsengin kan ukil khanin kan document neih ang kha vawi khat chu a han sawi a, sawi tur an hre lo khawp mai. Lallianthanga of three others tih hi PWD ramah an dah tlat bawk si ni tih kha a han tan chhan ve chu niang. A hnuah kha chuanin a eng dan dan nge chu ka hre lem lo kan ukil khan a kan document an en duh lo va. Court lah hi expire date hlirin min ko ta mai a. A ti ni. Chu chu mi hrilh thin a maw? A awm a ko ve mawle hi ka ti mai zel a kei chuan. Tichuan thiam kan chang lo zel tihna mi te ka ti mai mai a. A ni ber dawn nge mawni le kan document an en duh miau bawk si lo va. Revenue lamah hian kan document an en duh miau bawk si lo va. Revenue lamah hian kan file lah hi tang tlat reng bawk si a. Au e te hian har riau bawk sia revenue lam ah hi a tia. Tiang khan thil nih dan te kha chu an sawi a. Kan document hi min en sak ve seng chuan an hre mai. Vang maw? Keimah ngaihdan ah chuan tunlai chu revenue pawh hi a tua te mah ka va sawi chhiat na a mimal taka ka va sawi chhiat na pawh ni lovin tenawm riau lai chu awm ve lo maw? Mi tha tak tak chu an awm ve tho ang a. Nge an vai a mi hi dem ngawt chi a ni lo a. Umm yeah. Mi khawngaihna nei tak tak pawh an awm ang. Aw. Mi dik tak tak pawh an awm a, chutih rual chuan. Karah a tha lo lo awm khan an hmai an ti bal a ni ve mai a. Aw. A nihna takah chuan kan document te kha chu tang reng tur chu ni bik lo chuan ka hria a. Yeah. Rorelna kal ni se chu maw? Umm. Chuan a nih chuan a hrim hrimin tunah hian naupang ho kha engzat nge awm? Naupang hi sawm engzah vel chiah nge man le? Sawm chuang hrat chu ni lawng maw aw an vai hian? Chu chu kum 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 engzat bawr vel nge an nih? An indawt zal ang, nausen te an nia then chu maw? Ai a a upa ber kha kum engzat bawr vel? Ber chu college kal lai te. Aw. Middle school kal tih te. Aww. A indawt zul a ni. Umm. Eh chu an school kal pawh a khaih lak vek dawn ni chu tiraw? A nih hi. Pakhat hi computer zirlai a awm a. Umm. Pawh hi kal thei chuang lo. Aww. An Chuan. buai mai ni. Tuna i sawi tak ho kha maw? Aw. A puitling deuh chin kha kan ti teh ang aw. Khami kha thenawmah te khan mi an riah ve. A ni pawh hi a changin khu kawng thlangah te an riak ve a maw? Umm. Ruah a sur deuh hian an riak chho a. Umm. Thenawm inah te. Eh, an lehkha zir vel pawh a buaithlak vek dawn ni chu tiraw? Buaithlak vek. Umm. Ni e, an lei dat awm lutuk. E, tuna in buaina chu thu hran ni ta se, naupang ho hrim hrim kha sorkar lampang emaw pawh hian maw? E, hemi chhung hi chu engtin emaw tih tih dan tur kha han ngaihtuah hlawm se a tha ngawt mai ka tia. A ni khawp mai. A ni khawp asin. A chhan chu nangni lah te khan in la awm ve tlat bawk si nen maw? Mi rethei kan nia mi rethei thusawi chu a lut vak hmel bawk si lo va. Umm aw. Nangni te khan theihtawp min chhuahpui zel thei leh a ni ve mai a. Umm. Ni e, enge thu dik tih kha chu a kan han zawng chhuak zel anga maw? A nia lo. A keini chuanin kan nihna dik tak bak hi sawi tur dak teh vak hi han belh chhah pawh tum ila a awm chuang lo a. Dawt pawh va sawi tum ila dawt sawi tur kha a awm pawn ka hre chuang lem lo a. Kha kha kan awm dan dik tak chu ni mai. Aw. Chuan nangmahni a puitling ho deuh kha engzat bawr vel nge in nih? Puitling hi 20 leh pakhat nge kan ni aw, 20 kan ni vel ang a, 20 kan chuang lo ang a. Kha kha pawnah in riak vek a. Umm riak vek a. In kawtah khan mi? Aw varanda te hian kan riak a. Lehlamah fur lai a lo ni bawk nen aw. Ngaihtuah awm khawp mai chu. Kei phei chu ran ka lo vulh ve nil nial sia sava te te ar te an thi nual tawh. Aw a zia lo em mai a aw. Chuan ah anih chuan a tawp nan thu han sawi duh te emaw Zoram mipui hriat leh sorkar thuneitu lampang te ina an hriat atan i duh kha min han sawi sak la. Aw ah hetiang a khar sak court order a nih miau si chuanin tih theih kan nei miau lo a. Kan thu a ni lo a. A thu neitute zawkin a mi an khawngaih a mi an awm tir thei te nih loh chuanin keini tan tih luih ngawt chi a ni lo a. Engpawh ni sengin min hawn sak leh thei te a nih hrih si loh kha chuan ti hian kan ngai dawn chu a ni a. Bible-in a Bible-in i ro awmna piangah kan ro awmna piangah kan rilru pawh a awm thin a tiang deuhin a tiang hianin kan lo khawsakna kum tam tak kan lo khawsak tawhna kan chenna hmunah na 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 chuan kan pu te kan ngaihtuahna te a lo awm lo thei si lo a. Kan hlat hlei thei lo chu nih hi. Aw. Bakah Pu Zara te pawh maw lehlam pangah Pathian mi tak te pawh an nia rawngbawltu kohhranah maw khatiang te pawh kha an nia eng khatiang naupang school kal te pawh khaih lak khawp leh khatiang in awm kha chu keimah ngaihdan chuan a Pathian thu ang zawng tak pawn tha kha ka lo tihpui lo khawp cheu a maw? A tua nge thiam zawk thiam zawk lo tih kha chu thuhran ni se. Pu Zara te pawn anmahni remhriatna leh ngaihtuahna atang pawn ruahmanna tha zawk te pawh an neih kan ka ring a maw? Keini chuanin Kan awm dan dik tak te, kan nih dan dik tak te sawi loh theih a nih loh avangin u kan nei miau thin sia. Tute emaw natna va sawi tum kan ni lo va. Kan nihna dik tak kan lo sawi ve mai a nia. Awle. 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 Kan duh tawk mai a nia naupang ho pawh kha ah an khawih thlak awmin an lainat awm khawp mai a a tih dan kawng te kha a thil te ta keini aia thil hre zawk leh a hre zau zawk khan leh ti thei te khan an tih theih chuan lo awm khawp ang tiraw chuan ah. Tiang kan duh tawk mai a viewer zawng zawng te kha ah new tu thar te kha in lo sub ve dawn ni aw kei pawh hi min lo ah min lo sub theuh dawn che u a ni aw chuan kan duh tawk mai a lehpekah kan hmu dawn ni aw in za vaiin hmang tha vek ule.